Awle, vawiin hi March nili 2026 a ni a, Pu Remthanga nen kan han inkawm leh dawn a ni. Ani hi vawiin tlai te khanin mualah thusawiin a chhuak leh a ni a, chutiang khawp chuan Pathianin a hmang a tunlai chu Lalpa tan a inserh em em mai a. Zanin hianin kan inpeih a hun tawh zia vela hi tunlai chu a au ber thin a ni a. Zoram mipui ngaithlatute tan engpawh ni sela parem a kan inpeih a hun tawh zia i puan thin a kha zanin chu min rawn puan sak dawn a mi? Aw nia, puang dawn ila i mahse tawngtaina hmasa in hmang ang aw. Awle awle umm. Aw tawngtai ang. Min hmangaihtu Lalpa kan lawm e, lawm thu kan hrilh a che hmasa in. Hei vawiin ni khawvar min pek kan hman zawh hnuin zaninah Lalpa i thu te sawi turin kan inbuatsaih leh mek a ni a. Lalpa engkim ti thei i ni a. Mihring te Lalpa min siam chhan te nangmah fak leh nangmah chawimawi tura min siam chhan kan ni a. Chumi Lalpa hre lo chuan kan nun a awm mek a. He khawvelah hian Lalpa hun hnuhnung a nih tawh zia te thuin kan sawi thin a, i thuin a sawi a. Mahse kan rilru kan ngaihtuahna te Keimahni chak zawngin, keimahni hlim zawngin kan nun kan hmang mek bawk a. Lalpa, nangmah hre turin, nangmah au turin, nangmah ngai thei turin nangin min ti chak la. Zaninah pawh hian Lalpa, kei ngei pawh hi hei mitling lo ka nih zia te chu e, nangma'n engkim i hria a, e, khawtlang mi leh mi mite pawn an hria a ni. Mahse Lalpa engkim i siam a nia, tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak lovang i ti a. Lalpa misual te pawh i duh zia, i duh tui lo mange te pawh hi ka ti thin Lalpa. Zaninah pawh hian Lalpa kei mitling lo Lalpa engmah ni lo mihringah chhuan tur pawh awm lo. Mahse hei Pu Daniela te kal tlangin Zaninah pawh hian i thu puan chhuah leh turin kan han inbuatsaih a ni a. Ka aw leh ka te nangin ka zawng zawng hi min nei la, i thu kan puan chhuah leh tur te pawh hi Lalpa, nangman thu rawn puang chhuak leh la. Kei chu a hmanrua chauh ka nih zia te Lalpa, nangin min hriat chian kha. Chuvang chuan Lalpa zaninah pawh hian i thu rawn puang chhuak leh ang che. Lal Isua hmingin ka rawn dil e. Amen. Aw, sawi tan mai dawn ang aw. Awle awle umm. Aw, ne zaninah hian inpeih lo te inpeih a hun sual tih chah pawh hun ta e a tia e thu in a sawi a fak hla in a sawi a hla hi thu nia thu hi hla nia a tia chuvang chuan hei vawiin tlaiah te pawh kan aupui leh lo lo thin a Mahse, ka rilru i a na te hi kan ti thin a, a ngaihsak lo lutuk mai a, mi kal vel leh bula mi te kal vel pawn a mi ngaihsak lo lutuk ang hmel kan hmuh te hian rilru a na a, chung te chu kan sawi hmasa duh a. Hun hnuhnung a ni tawh e, inpeih lo te inpeih a hun tawh e, Sual tih chah pawh hun ta kan tan khua a lo tlai hmain a ti a, chuvang chuan kan tan khua a tlai hma hian inpeih a va hun em tih kha vawinia te pawh kan aupui ve lo lo a ti hian inpeih a hun zia keimahni mihring chak zawnga keimahni mihring hlim zawnga kan nun kan che vel tam lutuk mai te pawh hi inngaihtuah a va hun em. Engtikah nge kan hun hi a tawp dawn hriat a ni si lo a, vawinia kan hun te pawh chu vawiin tlai kan sawi chuan vawinia kan hun pawh hi hunin a zial hnan leh mek a hei e nakinah kaih pharin a la awm dawn a, vawinia ka nun hi engangin nge ka nun ka hman nakinah duh lo mai la kaih pharin a la awm dawn Kan kan la inpuang dawn, thingthiin kan la inpuang dawn a ni. Chuvang chuan thingthia kan inpuan hunah, rorel saka kan awm hunah eng rorel sakin nge kan awm dawn? Eng ang ti mi niin nge ro min rel sak dawn? Chuvang chuan zaninah pawh hian eng ti mi niin nge nakinah lal kan hmuh dawn? Khawi lam kawng nge kan zawh dawn? Chuvang chuan kan kawng zawh lai hi kan chhut ngun a pawimawh. Hun hnuhnung a ni tawh a, hun hnuhnungah thil lo thleng tur lirnghing te, ṭam te, indo thuthang te, tunah te pawh hei indo an awm mek a, hei nimin piah lawk atangin an indo leh ṭan tawh a, khatiang ang khan Pathian thu ina a sawi indo thuthang te in hria nga te, a thuthang te kan hria a, an che vel te pawh hmuh theihin a awm a ni. Tunlaiah kan ram a changkang tawh, khawvel a changkang tawh, thil an thiam tawh a. Chuvang chuan khawvel ram changkang tak tak an che vel te pawh kan hmu thei tawh a ni. Chuvang chuan hun hnuhnunga Pathian thuin thil lo thleng tur, hun hnuhnunga thil lo thleng tur thang awk angin a tih te pawh thang awk angin kan chungah thleng chur chur mai a. Chuvang chuan kan ram ringtute nun hi inngaihtuah a va pawimawh em? Zaninah hian inngaihtuah ila nakinah khua kan tlai lohna turin tlanga min delh rawh kan tih lohna turin Nakinah chuan tlangah min delh rawh. An hrehawm ti lutuk tlang delh pawh an pawi ti tawh lo a ni. Chutiang ang hun lo thleng tur te pawh chu Pathian thuin a sawi vek. Mahse kan muang em em mai, kan nun muang lutuk a, kan khawvel hringnun kan chak, kan chak zawng te a kan thil tih zawng te a an beng te zat avangin thawnthu lamah an peng ta fek a a tih te pawh hi a va dik em ka ti. Thawnthu te pawh hi a pasal tha thawnthu te pawh hi kan Pathian tawh a tunlaiah chuan kan rilru kan ngaihtuahna te kan phone kan neih ngai loh kan neih phak loh kan neih te pawh eng eng atan nge kan hman Pathian thu sawi nan nge kan hman a, Pathian thu fak hla fak hla sak nan, ngaihthlak nan nge kan hman? Eng atan nge kan hman tih hi kan chhut a pawimawh zaninah hian. Nakinah chuan kan inchhir anga a sawt tawh dawn si lo a, a tlai lut a an la ti ang a ti. A tlai lutuk hun a har chu a sawt tawh dawn lo. Chuvangin hun hnuhnung a ni tawh e, inpei a hun e, Kan tawp fuh lo ang tih hi a hlauhawm ka ti. Chuvang chuan tawp fuh turin inbuatsaih la zaninah hian hei hmanah rei tawh mai a, e ka pian thar hma thu speaker thusawi ka dawn fuh em em mai kan sawi lawk ang a, tawp fui tum ang u tih hi e ka ngaithla a, TV ah ka en a, a va pawimawh em ve aw ka ti hei hi. Kan tawp fuh lo ang tih hi hlauhawm. Mihring thu chuan a bul tan that hi zat ve zo kan ni an tia. Mahse Pathian thu ah chuan tawp fuh a pawimawh thung a ni. Chuvang chuan kan tawp fuh lo ang tih a hlauhawm. Ringtu kan intihna ringawt te, rawngbawltu kan intihna ringawt te hian kan tawp fuhna tur a hrilh em? Eng anga tawp fuh tur nge kan nih? Zaninah pawh hian kan inpei em? Kan chungah thangawk angin lo thleng se kan inpei em? Zaninah hian ngaihtuah chiang ang. An mut an mut hlana he khawvel chhuahsan ta mai te pawh hi kan Zoramah hian an va tam em? Chung te pawh chu kan ngaihtuah ngai zaninah hian. Zanin khawthim hi eng angin nge khawvar kan hmu dawn em? Zanin khawthim hi lungawi takin kan mu a ni maithei e. Naktuk khawvar hi kan hmu dawn em? Ngaihtuah chiang ang. Chuvang chuan hun khirh tak a lo thlen hmain kan inpeih a pawimawh. Zaninah hian rorel turin a lo kal dawn si a, keimahni chungah rorel turin a lo kal dawn. Khawvel hi chakna te chawpin a boral mek a ti. Khawvel hi chakna te chawpin a boral mek a, a duhna te nen a ti. Chuvang chuan kan hria a, kan sawi a, mahse kan nun hian zawm a va pawimawh em ka ti. Kan nun hian zawm si lo chu Pathian ngaihsak anna an nei anga a ti. Chuvang chuan tha duh hauh lo te pawh a sawi a ni, a sawi teuh mai. Tha duh hauh lo te, huai kawm bawl te, inti vei te a ti. Chutiang ang hun te chu a lo thleng tawh tunah hian. Pathian thuin a sawi hi a lo thleng tawh. Chung te pawh chu kan Zoramah hian kan nei, kan hman lai, kan tawh lai mek, kan tawrh lai mek a ni. Chu chu Pathian thuin nakina hun lo thleng tur a tih ah kha tun hun hi a ni tawh e. Chuvang chuan tun hun hi a ni tawh, hun hnuhnungah chuan a tih kha tun hun hi a ni tawh tih hi kan hriat a, kan harh a pawimawh. Kan tlai lutuk ang teh hlauhawm. Chuvang chuan mo hmuaktute nula thianghlim sawmte pawh kha an thianghlim, an vain an thianghlim vek. Mahse a tul pawimawh ber an hun tawng kha ngaihtuah ila, panga te khan chuan enge an chan a kha, min sem ve rawh u, khawnvar tui min sem ve rawh u, kan khawnvar tui a ral dawn e, min sem ve rawh u an ti. Mahse a fing te khan chuan e in tan leh kan tan an daih lo ve, a zuartu te hnenah kal ve mai rawh u an ti. Mahse an thang hlan khan enge an tawh kha kawng an khar hnan ta a ni. Chuvang chuan kawng an khar hmain rawn in peih rawh u ti. Chuvang chuan kha Lalpa pawn ti hman tawh lo. Lalpa kawng min hawn rawh te chu ti ni se zah te pawh la ngai mai thei. Mahse Lalpa pawn ti hman tawh lo, ka pu kawng min hawn rawh an ti. Ka pu an ti. Lalpa pawn ti hman tawh lo, an mang a ang a ni, an lungngai a ni, an thlaphang a ni tih a hriat reng a. Chuvang chuan nula thianghlim panga te kha kan ngaihtuah pawimawh. Kan khawnvar tui hi eng angin nge a awm? Kan rinna khawnvar tui hi eng chen nge tih hi kan chhut a va pawimawh em? Aw ringtu, tunge hruai thin che? I nunah tunge lal ber? a ti. Kan nunah tunge lal ber? Vawinia enge ka nunah lal ber? Phuahchawp thawnthu a mi ka nuna lal? Vawinia hian inngaihtuah ang. Khawvel a chakna te chawpin a boral mek a ti. Chuvang chuan khawvel a chakna te chawp a boral mek chhungah hian kan awm a, mikhual kan nih hi i hria ang u. Mikhual chu a haw thin. Mikhual chu a haw ngei ngei, a hawn a ngai. Keini pawh chuvang chuan mikhual kan nih hi i hria ang u. Kan cham hlen dawn lo. Eng anga hausa pawh ni rawh, eng anga thil ti thei pawh ni rawh, eng anga lehkha thiam pawh ni rawh, khawtlanga thil ti thei ber pawh ni rawh, i haw dawn tho tho. Chuvang chuan kan haw hunah eng anga rorel sakin nge kan awm ang? Kawng hnih chiah awm khawvelah zawh tur awm, kan thih hnua kan kawng zawh tur. Kawng khat chu kan zawh dawn hrim hrim. Chuvang chuan eng kawng nge kan zawh dawn, eng ti mi niin nge khawvel kan chhuahsan dawn, i chhuahsan dawn tiin ngaihtuah rawh zaninah hian. Chuvang chuan eng ti mi niin nge khawvel kan chhuahsan ang? Lalpa lo kal thuai rawh, kan lawm hle ang lo kal la an ti Lalpa mite chuan. Lo kal thuai rawh, kan lawm hle ang an ti. Chu hla te chu kan sa ve ngam dawn em? Amah duhtu leh amah ringtu tak tak te chuan lo kal thuai rawh, kan lawm hle ang, lo kal la an ti. Hlim takin an zai, an sa ngam a ni. Chuvang chuan lo kal thuai rawh, kan lawm hle ang, lo kal la titu ngampa taka satu kan nih theihna turin leh a hnena kan hmun siam, kan tana hmun min buatsaih a hi chang ngei thei turin zanin atang hian kan inbuatsaih a ngai. Mi bum thin ka nih pawn mi ka bumna kha ka bansan a ngai, vanram lut tur chuan. Mi duh lo zawng ti thin ka nih pawn ka bansan a ngai, ka pianthar a ngai. I pianthar loh chuan vanram i lut dawn lo, piangthar rawh a ti kan Pathianin. A hnena cheng tur chuan pianthar a ngai. Sual sim chuan tur nei lo 90 pakua te ai chuan misual pakhat sim chungah vana mi an lawm zawk a ti. Chuvang chuan sim chuan tur nei lo nun ten i lo nung ange. Eng anga rawngbâwl kumhlun pawh ni rawh, eng anga active pawh ni rawh, i pian thar loh chuan vanram i lut dawn chuang lo tih hi lo hria ang che. Chuvang chuan zaninah hian hun hnuhnung a ni tawh. Koh luihna ri hriat hmain piang thar rawh. Nakinah chuan koh luihna ri an la hria ang a ti. Koh luihna ri kan hriat hmain inpei a hun. Zaninah hian inpeih lo te tan inpeih a hun. Sual tih chah pawh a hun ta e ti. Sual hi engtikah nge tih chah dawn? Inpeih lo te tan inpeih a hun, sual tih chah pawh a hun ta e ti. Chuvang chuan fak hla te pawh hi kan han sa thin a. Fak hla kan sak te pawh hi nunpui ang u. Nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a kan tia, Nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a kan tih pawh hi kan sakna pawh hi a rei tawh e. Hmangaih deuh deuh ni la kan Zoram te hi va nuam dawn em ka ti. Hmangaih ni la kan khawtlang te hi va nuam dawn em. Kan inthenawm khawvenna te hi va nuam dawn em. Chhungkua va nuam dawn em. Nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a hi kan han ti liam ringawt a. Hmangaih deuh deuh chhungkua ni em kan awm dan hi. Hmangaih deuh deuh tih dan a ni em kan nun kan nunphung hi, kan kalphung te. Nitina hmangaih deuh deuh ni si ngatinge tih hreh kan va nei lo ve kan Zoram hian. Pawisak kan va nei lo ve. Mi bum pawh kan hreh chuang lo. Chu chu hmangaih deuh deuh nun a ni em? Lalpa hmangaih deuh deuh nun a ni em tih inchhut ang u zaninah hian. Rorelna hmaah kan la ding dawn. Rorel sakin kan la awm dawn. Duh lo mai la rorel sakin kan awm dawn hrim hrim. Chuvang chuan kan hmalam huna kan hringnuna tawp huna awm dan tur hi a pawi dawn. Kan luhlul chuan a pawi dawn. Chuvangin zaninah pawh hian inngaihtuah chiang ang. Tawtawrawt chu a ri dawn si a ti. Tawtawrawt rik hunah a lo kal hunah eng angin nge kan awm ang? Lungngai leh mang angin mi kan awm ang. Ani chuan min hmangaih a, thuhriltute a siam a, thahnem ngai taka autu a siam a, chutah pawh ngaihthlak pawh kan peih lo. Mahse nakinah kan hringnun hi a la tawp dawn. Chumi hunah chuan eng ang chan nge i chan dawn? Inngaihtuah rawh zaninah hian. Zanin a i mut hmunah khan khawvel i chhuahsan mai dawn em? I hre miah lo. Kan nunna hi chhum rei lo te min teh khin a ni. Hun hnuhnung a ni tawh e. Ni hnuhnungah chuan a ti. Chuvang chuan ni hnuhnung a ni tawh, hun hnuhnung a ni tawh. Inpeih lo te tan inpeih a hun. Engtikah nge sual a tih chah dawn? Kan ram hi inpeih ang u. Aw Zoram harh rawh tih te pawh hi hei kan dawng a kan au kan aupui thin a. Aw Zoram harh rawh i tlai lutuk ange tih ringawt te kan sawi thin a. Zoram chhunga awm te hian Lalpa kan hai ta. Lalpa kan theihnghilhna avang hian hremzia reng an ni e a tih te pawh hi kan la tawk ang tih te pawh hi a hlauhawm. Tunah pawh hian mi thahnem ngai te Pathiana a theih tawp chhuah ten hei avang hian Lalpa pawh hian zah a la ngai chauh a ni an ti. Chuvang chuan mi thahnem ngai, mi harsa a hrehawm tak tak tuar an tam lutuk. Chuvang chuan Lalpa pawh hian min hrem tur te pawh hi a la chelh ding a niang, a la pumpelh tir a niang ka ti. Chuvang chuan kan nun hi i sim ang u, hun hnunung a ni tawh e, hun a tlai tawh e, kawng an khar hmain rawn inpeih rawh u a ti. Min sawm mawlh mawlh a, a sawm turin a mi ropui te pawh thlang bik chuang lovin kei pawh ka sawi thin. Mi ropui te thlang bik chuang lova a tlai lutuk hmain inpeih ang u tih ringawt te pawh hi kan aupui a. Hun hnuhnung a nih tawh zia te, hun tlai lam a nih tawh zia te, tlai lamah chuan ni tlak a hnai tawh. Chuvang chuan a tlai chuan ni tlak a hnai tawh. Chuvang chuan ni a tla dawn tawh. Khua a tlai dawn tawh. Inpeih ang u. Aw Zoram harh rawh tih ringawt mai te pawh hi a pawimawh. A thu ten kan dawng a, kan aupui thin a. Aw Ngaihsak awm taka ka ngaih te pawh hian an ngaihsak lo nun nih hmel kan hmuh te pawh hian rilru hian a vawng vawng thin. Ka ngaihtuah thin. Pathian thu hi eng atan nge hman kan tum le? Kan chak hun huna inkhawm leh ringawt, chak loh huna inkhawm leh ringawt, inkhawm lo leh ringawt ami Pathian thu kan awih kan kalpui dan tur. Heng te pawh hi ngaihtuah ngai ka ti. Lawm a hlim a zai lo thei ka ni lo. Fak hla ten kan han sa a, Pathian fakna hla sak te pawh hi kan chak tawh lo ni. Chuvang chuan Aw Zoram harh rawh, khua a tlai dawn e, hun hnuhnung a ni tawh e tih te pawh hi kan hriat hi a va pawimawh em? Tunlaiah keimahni duh danin, keimahni hlim zawngin, keimahni chak zawngin, keimahni nuam tih zawngin kan tal a, kan tlai lutuk ang. Mikhual kan nih hi i hria ang u. Khualzin leh cham mai kan nih te hi hria ila va pawimawh em? Mikhual kan nih kan hriat lo vang alawm kan nun hi hetia awm. Mi chanpual te kan ei hreh lo va, dawt sawi kan hreh lo va, mi bum kan hreh lo va, mikhual kan nih hria le chu heng kan thil tih zawng zawng te pawh hi kan ti miah lo vang. Chuvangin a pawimawh chu mikhual kan nih hi hria ang u. Mikhual kan nih chuan kan hawng dawn. Chuvangin khawiah nge ka haw dawn, ka hawna tur ka thlan fel a ngai. A tlai lutuk hmain. A tlai lutuk hmain inpei ang u tih te kan au thin. A tlai hmain kawng an khar hmain inpei ang u. Zaninah hian hun hnuhnung a ni tawh e, hun hnuhnunga thil lo thleng tur te pawh a thleng rui rui tawh. Mahse rilru chhut luh lulin kan awm a, tha duh hauh lo te, huaikawm bawl te pawh ti. Chutiang ang nun pu chu kan tam ta. Chuvangin chu ho pawh chu Lalpan a tlan che, Lalpan a tuar phah che, i tan a tuar a ni, i tan a thi a ni tih kan hriat a pawimawh. Zaninah hian Aw ringtu tunge hruai thin che, i nunah tunge lal ber a ti. Chuvang chuan inthlahrung chu Lalpan a ko che, a nghak che, a duh che, hmangaih che. Zu i zawr avang khan inthlahrung suh, zu i in avang khan inthlahrung suh, Lalpan a duh che. Case i nih pawn inthlahrung suh, Lalpan a nghak che. A hnena kal turin Lalpan a duh che, a hmangaih che. Misual sim a ngaidam a ti. Chuvang chuan misual sim a ngaidam thei, a ngaidam duh. Ṭawp bera kan ngaih pawh ani chuan a tuam dam thei vek, a silfai vek. Chuvangin Zaina pawh hian inthlahrung lovin Lalpa hnenah lo haw rawh, lo haw rawh i tan hmun a buatsaih e, a la awm e, i tan hmun a la awm e a ti. Chuvang chuan i tan hmun a la awm. Aw rawn khawm leh la kawng an khar hmain a ti. Kawng khar hmain i inpei ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.